tun naya video viral pakhat kan thlir ho dona he video hi khohar in emo mithi ina hlasak chungchang pakhat ani a he hla hi ki chuan ka ngai dana chuan hla thatak nima sela khohar ina sakatan chuan ke mangai dana chuan ka du lo ani nangni ponin ngai dan comments lama khan lo soi ula thatak tak vanram ngai hla tam tak kan neya chungte chu asak thei ani chuwang chuan tunlai thalai tena kan du hla khohar ina han thana han sak ringot mai hi thilfu bera ka ngai lawa ke chuan tuna video kan thlir tura po hian thalai rual thian tena an thian te an ral zanemo an ral huna an saka chuan ni sela ala pom jam theya maro chu thalai mai ni lo nu le pa te upalam pangte om to na chuan hetiang hla hi thiam lo tam tak anom dona he hla hi a thalo ti na ni lovin la thana kan film khurtlan ngai hle in ka sia Christian labumi te oeme labumi te kan saklar tam tak oma ala thathokat viawin ka sia ke chuan ngai dan ero ain ang vek lo thung